Lal Isua'n tlang chunga thusawi hmangin Pathian thuin lo inpawl ho ila. Tichuan, mipuite chu a hmuhin tlangah a kal chho va, a thu a, a zirtirte a hnenah an lo kal a. Tin thu a sawi a, anmahni a zirtir a. Rilrua retheite chu an eng a thawl e, vanram an ta a ni si a. Lungngaite chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a. Thuhnuai rawlhte chu an eng a thawl e, lei hi an la ro chung dawn si a. Felna a rilṭama tuihalte chu an eng a thawl e, an la tlai dawn si a. Mi khawngaih thei tak te chu an eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a. Thinlunga thianghlim te chu an eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn si a. Remna siamtu te chu an eng a thawl e, Pathian fa a vuahin an la awm dawn si a. Felna avanga tih duhdah tuar hnu te chu an eng a thawl e, Vanram an ta a ni si a. Miin keimah avanga an hau cheu a, an tih duh dah che u a, dawt a sual tinreng an hek hunah che u in eng a la thawl ang. Lawm ulangin nasa takin hlim rawh u, vana in lawman a awm hnem si a, chutiang bawkin in hma a zawl nei awm te pawh an tih duh dah thin kha. Lei chi in ni e, nimahsela chi hi a dak tawh chuan engin nge an ti alh leh ang? Chuta chinah chuan paih chhuah a, mihring te rah mai mai chauhah lo chuan eng atan mah a tlak tlai lo. Khawvel eng in ni e, tlang chhipa khaw awm chu thuh ruk theih a ni lo. Miin khawnvar halin Hrai hnuaiah an dah ngai lo, a dahna ah an dah zawk thin. Tichuan inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se. Chutichuan in thil tih that te an hmu anga in pa vana mi an chawi mawi thei ang. Dan thu emaw, zawlneite thu emaw, Tiboral tura lo kal ka nih ring suh u. Tiboral tura lo kal ka ni lova, tifamkim tura lo kal ka ni zawk. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Lei leh van hi a boral hma loh chuan dan thu a mi chhun han ti tak te emaw, thai han ti tak te emaw pakhat mah boral tawp lovang. A za a thlenkim hma loh zawng. Chutichuan, tu pawh heng thupek te ber zingah hian pakhat pawh bawhchhia a, chutianga ti ve tura mite zirtir apiang chu vanramah chuan mite ber an ni ang. Amaherawh chu tu pawh zawma zirtir ve apiang chu vanramah chuan milian an ti ang. In felna in lehkha ziaktu te leh Farisai te felna hi a khum loh chuan vanram a in lut tawp lovang tih hi ka hrilh cheu a nih hi. Hmanlai mite hnenah chuan tualthah tur a ni lo an tih leh tu pawh tualthat apiang chu a chung thu rel a ni ang tih a nih in hria a. Ke erawh chuan ka hrilh a che u, tu pawh unau chunga thin ur apiang chu a chung thu rel a ni ang a, tu pawh a unau mi chhawih pa tih apiang chu rorelna sangah a chung thu rel a ni ang. Tu pawh mi a pa tih apiang chu hremhmun meia kal tlak a ni ang tih ka hrilh a che u. Chutichuan. Maicham bula i thil pek i hlan lai ngei a, i unauin i chungah lungnih lohna a nei tih i hriat chhuah leh chuan, chuta maicham hmaah chuan i thil pek chu hnutchhiah la, kal langin i unau rem zet la, chu mi hnuah chuan i thil pek chu rawn hlan rawh. I khingpui chu kalkawnga in kal dun laiin rem thuai rawh. Chutilo chuan i khingpui chuan roreltu a mantir ang che a, roreltu chuan tiang kengtu hnenah chuan a pe ang che a. Tan inah an khung hlauh dah ang che. Ti tak meuhin ka hrilh a che u. Pawisa te pawh i tlak kim hma loh chuan chute ta chu i chhuak lo hul hual ang. I ui re tur a ni lo an ti tih in hre tawh. Kei erawh chuan tu pawh ngaihchaka hmeichhe melh apiang chu a thinlungah a ui re tawh reng a ni tih ka hrilh a che u. I mit ding lamin a tih tluk che chuan kher chhuak la paih daih rawh. I taksa a pum a, Gehenna a paih ai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a tha zawk a ni. Tin, i kut ding lamin a tih tluk che chuan tan la paih daih rawh. I taksa a pum a Gehenna a kal ai chuan I taksa peng pakhat boral chu i tan a tha zawk a ni. I lungngaih lai te, i hlim lai te leh inchhunga hnathawk a i awm lai ten Pathian thuin i lo inpawl ve thin dawn nia. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.